a chan chin hei damdawi in khuma awma hun har satak mai tawng a tawk chho mek a chumi chuan a chan chin hi nge an update ve an riak ve kan tum anga nge Alexa nge mihring kan ni chung hian hring mi kan ni chung hian thin hnupiah lam ramte kan tuman kan hmel hriat lova he khawvel eng hi a tu te mai pawh hi kan thla hleh lo thei lova chumiah chuan chumi awang chuan a leiin a tom zual ani hian a hriat a a thu sei hi nge a tawngkam te hian ngai thla leh lawk phot ang lalpan namal som namin hur to zong song kawai khole tin hi ngam kan lo kan chulai a tawngkam te chu ro pui hle mai atiang ngai to na tan la nei te kha ngai to na hi ala fim ani ti hi a hriat anga chumia chuan nge pathian hnen a vui tur kan nih lo zia te eng din hmun a pawh ding la vui thei tur kan nih lo zia a takin a chiang nih hian ka hria a ro pui ka ti a amar chu tih rual chuan nge khawvel kan am chungah hian vui tur kan nih lo rualin khawvel seitawng chuan thin hnupiah lam ram hmel hriat kan awm lo a hring mi hian chumi awang chuan hmel hriat va hmu a an awm zia te va hre tak tak thei tur hian tumah hian va chian na tak tak hi kan la neih lo wangin nge tuna din hmun tuna tawngkam te pawh kha nge leh lamah chuan ro pui viau rualin a din hmun an ngai tuah hian enga a rilru a thinlung tak takah chuan khawvel thlak hletna te khawvel eng thlak hletna te hi a nei ve em em ang tih kha chianga chumi awang chuan kha a tawngkam hman kha leiin a tom zual hian a hriat a kan han ngai thla leh lawk anga kapui ballo amal so dik ma karul zo lo kan dam chung hin han kan lo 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 chiang ni tro pathian mal som na atak takin angai tu thleng phanin ka hria ro pui hle mai avek sang nge pastor fapa ani zia khawvelina kan zoram mi puina kan hmel hriat dan ngot ai chuan ama va thla chiang leh zual tu pastor fapa ani tih va hre chiang tu chuan he tawngkam a hmang te hi a pa pawh a leh lamah chawi mawiin a hriat a a pa hi nge video dang kan riak tawng khan mi pastor thusawi thiam tak rau tak mai hi ania UPC pastor ani a kanu vuitu ania a pa pawh na lo ngai thla ve ni chuan kan soilawng a pisei zingi tawlpui south pisei zingi kha Alexa pa hian lo vui taw ni pungur than par a nen sermon thu cha an hmanga tirko ring heta a chera lunglei south bial tu ngur than par a nen ani not lunglei not a bial a pu hmangai a Alexa pa hi rai thiam Alexa pa pu hmangai a hi kanu vui tu na ven an ni chung pawh hi ven hmel hriat em em lutuk lo mai la nge ka ngai hlu ve a nge ral khat atang hian phak tawkin nge an chung pawh hi thinlung taka zozom na hi nei ve tlatin kan hria chumi awang chuan Alexa chhawng kim a pawh hi ka leiin a tem em a
tan ti sak thei nei lo mai la nge ka tong trai na hian Alexa hi nge ka thin nunga lian ber le ka hlan tam ber to ni hian ka ria chu nge han ngai thle lok video hi Cái bài sang Facebook vui thao có cái này cũng mình xin nè nó bởi mình xin nè nô lệ ba mu la ko kan ne ru na sang la ko kan ne ru na sang o ma khai kan mình xin kan ne ta ru ru ba si sa ya na ma se chung la chuan hian pathian ta vi lo lo to ro ru pui le mai ti khop hian oma mar chu pathian la ka vui na reng reng ka nei lo ti pathian na tho dan te pathian ni phung te ring tu ni phung te Christian kan ni na te apo ani ti hi ama se pha ni ti hi a se reng me ya sui tong khan thu thlung mi kan te hi thu thlung fa kan te hi ni a ta kan zo ram mi pu na kan mel thiat angot thian ni lo ni ti hi ama ni na ti tak mai hi apa hi pastor ani ben pastor fa pa ni a pastor fa pa ina ani phung tur hi form em ani ti ka sei do a nge zoram mi pu hian Alex Lalchon ke ma hi tong trai na ni hlan mol theila hlan mol te mu ti kha kan sei do a tlangwal tlangwal an ti nu pui fanau te pon ei tonga anon hi nun kong zedik tak mai nia ke po hei YouTube channel ka khoi awang hian ka kan kual ve lom thina ka content awang ten nge sa khua lam ko han lam ate Christian na lam ate tharau lam thila te impe full thailo na lai ka ne ya kempe tak tak thailo na lai te om thina amaro chu nge pathian ser ran le ka tiang mi kan ni to na te hi boral tak tak na ke mania om don lo ti chiang taka fiat fiat na te hi kan ne chu tiang che jon Alexa po hi ani ve thau ti hi kan sei do a thu thlung mi ani na ka po hian kong tam te na nun hi a thanang ti ka ringa ven tu na hun tonga te hian nge pathian lam pang pathian ne na in kar hi thui taka ngai tu chuak pha in ka ringa tlangwal hokulak le khulai mi ang mai me ni lawang ti hi yang reng ani chuan tun tum ta kan du tok photanga a chan chin dang te nakina a video dang te riak le kan tum do ne pathian ti dam na ro pui tak chang turin tu sakna kan hlan tak mai me ti kha kan thun hunu ni ro che